zia ropui zia kha hriat ka tem lawk chak a ni chu. Aw aw a pawimawh khawp mai. Vanram nawmzia engtin nge kan hriat theih ang? A thu atang hian a hriat theih em? Tin, helaiah hian Mathai bung 13 chang 44 atanga chang 50 inkarah hian kan Lalpa Isua Krista ngeiin vanram chu hetiang hi a ni, rophum ruk angin a tehkhin thung a, Chuan tuikep lung angin a tehkhin leh bawk a, lenkhang tehkhin thu hmangin a rawn sawi leh bawk a ni. Hengah hian ni e, vanram chu lova rophum ruk ang a ni. Chu chu miin a hmu a, a thuk ru a, a lawm avangin a neih zawng zawng chu a va hralh a, chu lo chu a lei ta a. Helai awmzia chu tawi zawngin sawi fiah phawt nai ila, rophum ruk ang tih awmzia chu vanram hlutzia leh Lal Isua a nun atana a hlutzia miina Thlarau mit atanga hmuhfiah tawh chuan khawvel thil mai mai hi chu a hralh vek phal a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hmu chiang lo bawk hian khawvel hi kan la hmu tai thin a nih chu. Umm. Hre chiang ila nang ka bosan tawh lovang che te tih kha maw. Chu chu kan hre chiang tawk thin lova. Chulaiah chuanin zawhna pawimawh lutuk i rawn zawt a. Vanram hi eng ang nge maw a nih chiah le tih te pawh khan sawi ta ila a tha viau awm e. I Bible a a inziak avangin Bible atangin vanram hrilhfiahna eng ang nge ni tih hi kan chhiar teh ang aw. Ngun takin lo ngaithla ula, Thupuan bung 21 ah khan van awm dan tur vanram a a dung lam vang a vang lam a san zawng A kawngkhar engzah nge nei tih thlengin a inziak a, chuvangin helaiah hianin chung chu kan an chhiar chho ang e. Thupuan bung 21, Tin, berbu pasarih keng hremna hnuhnung ber pasarih sin sin vantirhkoh pasarih zinga pakhat chu a lo kal a, kha berbu pasarih hremna bung 60 a kan hmuh kha maw? Hremna vawr tawp, mi thianghlim lawr zawh a, sakawlh chhinchhiahna la te chunga hremna bik a kha. Khang lehbawtute zinga vantirhkoh pakhat, a chhan chu khang hremna lehbaw tur pawh khan vantirhkoh Lalpa rawngbawlna kawnga ih fak hlawh maw nihna sang tak nei an nih kha ngai a ni tih kha lo hria ila. Pasarih zinga pakhat chu a lo kal a ni chuan, Hawh teh, mo, Beram no nupui chu ka entir ang che, tiin mi bia a, a ti nih chu. Aw phur awm tawh khawp mai tawh lo, mo a entir dawn a nih chu, chu chu keini kohhran ho hi kan ni. Beram no chu Isua Krista tihna a ni a, a nupui chu a kohhran ho a thisen a tlan te hi kan ni. Ka entir ang che ti. Tin a ni chuan thlaravin tlang lianpui engin maw? Thlaravin a ti. Johana kha tihsaiin he thil hi hmuh tir lo a nih chu. Thlaravin tlang lianpui sang takah mi kalpui a ti. Pathian chungchang a sawi reng reng hian sang tak a ti zel a ni tawh. Isaia pawh khanin biakin a rawng a bawl laia Lal Isua a hnena rawn inlar khanin, maw a ropuina inthuam a rawn lar khanin, Lal chhut phah sang taka chawisana thu ka hmu a, a ti nih kha. Chuan kan Pathian ropui zia leh san zia leh chung nun zia hi tah hian kan hmu dawn a nih chu. Chu chu vanram ti vanramtu a ni dawn a ni phawt mai na. Min siamtu leh min hmangaihtu maw a fapa mal neih chhun pawh kan tan ui lova min pe phaltu hmuh tluka vanram ti vanramtu hi awm chuang lo Lalpa chu fakin awm rawh se. Hmanzana kan sawi tak angin Zoram thar Zoram thar kan ti a, Thlarau Thianghlim a zalen si loh chuan eng nge thar chuan na tiraw? Chuvangin Zoram thar ti thartu chu Thlarau Thianghlim zalen leh Pathian thu kan awih dial dial a, Pathian kan ṭih ho tawh tur te, kan inhmangaih ho tawh tur leh Thlarau a kan inpumkhat tura kha a ni ta nih chu. Chu chu lei a tem lawkna chauh ania la famkim lo a. Chuvangin i thupuan bung 21 ah hian chu vanramah chuanin Pathian chu a lal ber dawn tihna a nih chu. A thu ber dawn a, lal ber dawn a, mi zawng zawngin chung nung bera chu chibai kan buk dawn a nih chu. Chuvangin chu ringawt pawh chu a va nuam dawn em. Tin ani chuan Thlarauin tlang lianpui sang takah mi kalpui a, Jerusalem khaw thianghlim chu Pathian ropuina neiin, Amen. Jerusalem khaw thianghlim chu a tih hianin lei Jerusalem a sawi tawh lo. Lei Jerusalem chu van Jerusalem hlimthla mai a lo ni alawm le. Maw, he lei Jerusalem tuna Israel rama an capital Jerusalem khu hmanlai atangin Lalpan ka khawpui tiin a lo a lo thlang a, mahse leng chu chu leia a tak vana mi hlimthla chauh kha a lo ni a. Helai a lei thar leh van thar a chhan chu tir lampang ka chhiar lo a, tin van thar leh lei thar ka hmu a chang khatnaah khan van hmasa leh lei hmasa chu ro boral tawh a, tuifinriat pawh awm tawh lo a ni. Van thar leh lei thar ka hmu a ti. Maw? Chuan engkim mai tuna awm ho hi chu maw tuna lei kan chenna khawvel pawh hi main a la kang dawn. Van kan tih arsi te pawh khi i hnah ṭil angin a la ṭil dawn a ti. Maw mi thim anga thla thisen ah chang ang te a ti. Chuvangin tuna kan hmuh reng reng Pathianin a tir a siam ho kha chu a ti boral vek ang engkim mai hi a tharin a din dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. A thar vekin a din dawn a nih chu. A hlui kan ring dawn lo tih hi hria ang u. Chu chu kan Pathianin maw kan tan a, tin Khawthianghlim Jerusalem thar chu maw a pasal ela a inchei anga peih diamin peih diamin engtin a tih kha Zohana bung 14 ah khan kan Lalpan in tan hmun siamin ka kal dawn hi a tih Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw? Chuvangin, tunah hian kum sani kal ta a van a lawn chho atang khan tun thlengin kan tan van ramah hmun a la siam tihna a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw, mahse leng helaiah hi chuan a peih diam tawh a ni. Umm. Helai kan chhiar let leh lawk ang emaw chang thumna. Tin lal thut phah atangin aw ring takin ngai teh Pathian bawk teh chu mihring zingah a lo awm ta. Helai hi maw inhriat tura chu Van Jerusalem a tih chu vanram a ni. Chu vanram chu lei thar maw khawvelah khan van thar kha rawn chhuk tawh dawn a, mihringte zingah Pathian a rawn cheng tawh dawn a nih chu. Tin lal thut phah atangin awring takin ngaite Pathian bawkte chu mihring zingah lo awm ta, ani chu an hnenah a awm ang a, anni chu mite an ni ang a, Pathian ngei chu an hnenah a awm ang a, an Pathian a ni bawk ang. A van ropui em? Hei hi ni, vanram ti vanramtu chu Pathian bawk teh chu mihring zingah lo awm ta. Chuvangin, tam tak chuan vanram kan thleng hun chuanin kan ti a dik reng. Tun hunah chuan vanram an han thleng phawt a nih chu vanthumna khi. Mahse hmana kinah chuan vanram lei a rawn chhuk hun chuanin a tih tih kha a ni zawk ta a nih chu maw? Chu chu a ni. Chu chu khaikhawmna a nih chu. Lei thar leh van thar a din hunah chuan chu lei tharah chuan vanram Pathian chenna khawpui hi a rawn chhuk thla tawh dawn a nih chu. A va ropui em tiro. Ani chuan hnenah a awm ang a, Hallelujah! Hmangaihtu Lal Isua tiro, tuna pawh a thlarau a hring a hranna kan hmu thei lo chung pawh hian a thlarau hi min awmpui a. Aw tirhkoh Paula chuan darthlalangah kan hmu riai ruai a ni la ti ni aw. Hetiang a thlarau thiangin pawlna kan han chang a, tiro hlimna in min han ti khat a, kan han mu chuai chuai a. Maw, harsatna te, lungngaihna te Lalpan min lak kian sak a, hlimna hriak min han thih ringawt pawh hi nuam kan ti a nia. Nakinah chuan maw, a hlangin kan hmu tawh dawn. Maw, a chanchin kan sawi kan sawi ringawt lo vang a, a kiangah kan cheng ve tawh dawn a nih chu. Pathian ngei chuan hnenah a awm ang a, an Pathian a ni bawk ang a ti. Hallelujah. Kan Pathian a ni dawn a nih chu maw? Aw, a va nuam dawn em tiraw? Kan tana thi a tho leh Lal Isua Krista kha hring a hranin kan hmu ang a. Maw, kan tana kut khenna ser te kan hmu ang a. Min hmangaihzia chanchin hi tu maw min hrilh chhawn ngai lovin amah ngei min hrilh fiang a tiraw? Aw, a va nuam dawn em? An mit ata mittui zawng zawng a hru fai ang. Vanramah hian maw lungngaihna hi a awm tawh dawn lo a nih chu. Lungngaihna hi a tawp tawng Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu ni vanram nawm em em na tur chu. Pathian that famkimna hmaah chuan lungngaihna hi awm thei lo hrim hrim. Chuan mittui, lungngaih avanga mittui zawng zawng chu amah kan Lalpa ngei hian min hruk fai sak tawh dawn a nih chu. He leiah chuan hrehawmin in awm thin a ti Lalpan. Mahse thlamuang takin awm rawh a ti. Keiin khawvel ka ngam ta. Hallelujah. Chuvain Lal Isuan a ngam vek tawh. A hun tiamah thil hi a inher chho mai dawn tawh a nih chu. He lei thar leh van thar kan chenna tur atana buatsaih tur hian Lalpan tih ngai zawng zawng kha Kraws a a thihna leh ni thum nia thawh lehna hmang hian a thawk fai vek tawh a nih chu. He Jerusalem tharah hian i lut ve thei reng. Pathian tan rinawm ang che. An Pathian a ni bawk ang. An mit atan mittui zawng zawng a hru fai ang a, thihna a awm leh tawh lo vang. A van la ropui dawn em? Chhut leh chu lai chu. Thihna awm tawh dawn lo he Jerusalem tharah hian. Tunah chuan ania turo ringtu tha ber pawh, mi hrisel ber pawh, Pathian tana inpe ber pawh an thi. Turo, mahni lawkah Pathian. Mi ropui ti tawh mai teh ang maw Reverend Van Lalhminchhuanga zawng te te pawh nasa takin kan dil sak chung khan Lalpan a la a la duh tawh a ni mai tawh kan cham hlenna tur a ni lova la a ni mai. Chutiang chuan in inhmangaih te in chan a in vui liam deuh teuh tawh maw mahse la in maw he van tharah hi chuan maw in thenawm tawh lo ang. Thihna awm tawh dawn lo. Thihna in hmun a chang dawn lo. Tumah hi kan invui liam dawn tawh lo nih chu. Tumah hi mitthi sun hian kan tap tawh dawn lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhan chu Lal Isuan thihna ber kha hneh tlat tawh dawn a nih chu. Hmanzana kan sawi ang khan tho leh taksa min pe ang a, chu chu kumkhuain a thi tawh lo a. Ropuina taksa nih vangin. Chu chauh chu la ni lo. Lungngaih te Ṭah te, nat te pawh a ti. Rilru nal rawih ngawih ni awm ṭhin em? A awm tawh dawn lo Vanramah chuan. I hre tawh dawn lo kha kha. I tem tawh dawn lo. I rilru lungngaihna zawng zawng he khawvela lungngaihna a ni tawh lo. Tunah hi chuanin khang hreawm karah khan chhel te kan inzirtir a, chawhma lamah pawh lawm zel ro te kan intir ta lo. A chhan chu kha kha hne a ngai tlat. Famkim lohna khawvel a nih avangin maw i rilru hi na leh ṭhin dawn. I pa duhthusam a ni lo tih hria ang che. Na turin a duh lo che. Mahse famkim lohna khawvel i awm miau avangin rilru tina tu hi tawng i tawng dawn a nih chu. I ngaihdam zel kha in i dam zel dawn a maw? Eng khualzinna ramah hian i pa lo siar ang che, i pa lo chhun ang che, lo ngaidam zel rawh a ni pawn amah kheng bet tute ngei tan khan ka pa'n thil ti an hre lo ngaidam ang che tih kha tawh kha kha ti zel ang che. Chuan a ram a i luh hunah chuan maw i nat hi phal tawh dawn lo. Hallelujah! Lungngaihna in a tih nat che i phal tawh dawn lo. I ṭah te hi Lalpan a phal tawh dawn lo. He leiah chuan i ṭap ṭhin tiraw? Mahse maw a ram i thlen hunah chuan, he famkimna lei thar leh van thar i thlen hunah chuan i ṭap tawh dawn lo. Tin taksa natna pawh i nei tawh dawn lo. Aw. Heta rawn kal leh sawta aw hmun hrang hrang a rawn kal ka chuti chu a na ka khati chu a na tih hi an tam mai aw an rawn kal thin a Lalpan a tihdam te pawh an awm thin a mahse maw he Jerusalem tharah hi chuanin natna a awm tawh dawn lo a nih chu cancer a awm tawh dawn lo a nih chu a ni tawh i hmangaih cancer an vei vanga phal lo chung chunga maw i vui liam ngai te kha engzang i awm tawh. Natna awm tawh dawn lo a ni. Taksa natna awm tawh dawn lo. HIV awm tawh lo vang. Maw? Natna engmah hi awm tawh lo ang. A awm leh tawh hek lo vang a ti. A awm leh tawh hek lo vang a ti awmzia chu a awm ngai tawh dawn lo a nih chu. Thil hmasa te chu a ral ta. A va ropui dawn em. Tuna famkim lohna khawvel ah chhe dawng khawvel, Setana la zalenna khawvel ah hi chuan natna chi hrang hrang te, lungngaihna hrang hrang te, ṭah te, rum te awm a ni. Mahse hei chu thil hmasa a ti tawh a nih chu. Hei thleng tawh ang maiin a ziak hei hian. Mahse kan la dai lo tiraw he ram hi. Aw, kum sang rorel hnu a thleng tur a ni hei hi maw. Mahse tun atang hian thil hmasa te chu ral ta. Isua pian hma daih khan maw a vawkna vual te tih dawmin kan awm ta tih ang deuh kha nih chu. Pathian tan hian hun in awmzia a ni lo, chatuan pa nia maw, chatuan atangin thil a thlir a sawi thin. Chatuan atanga thlir avangin a fapa la piang miah lo kha a vawkna vual te tih dawm ila kan awm thu kha a puang daih zawl nei kal tlang khan. Chutiang bawkin Zohan a kal tlang hian kum sang hnih kal ta lo kal hmasak tum khan thil la thleng miah lo, kum sang thum hnua lo lo la inher chhuak tur chauh a kha maw thil hmasa te chu ral ta ti leh ta ni. Lalpa chu fakir awm rawh se. Hallelujah. Hun hian maw kan pa tan hian awmzia a nei lo. Kum sang khat pawh ni khat ang lek a nia, ni khat pawh kum sang khat angin a pawt fan leh thei tho a tih ka hria. Tin Lalthutpha thu chuan ngai teh Thil engkim ka siam thar e tih a ni. I thlarau i rilru taksa siam tharin a awm ang a, i chenna tur siam tharin a awm ang a, lei thar a siam bawk a, van thar a siam bawk ang a, chutah chuan famkim lohna reng reng Pathian duhthusam loh kha a awm tawh dawn lo a nih chu. Thil engkim a tih chuan maw engkim a siam thar dawn. A hlui pakhat mah kan ring dawn lo. Ziak rawh, heng thu hi a rinawmin a dik si a ti zui nih chu. Hallelujah! Ziak rawh, Johan, ziak rawh, he thu hi a rinawmin a dik si a ti. Pathian thu chu maw a sawi tawh chu a hun takah a rawn inher chhuak zel dawn. Chuti khawp chuan a nghet. Chuan ziak rawh hei hi. Ka thil hmuh tir che hi zo han ziak rawh, a la inher chhuak dawn. Ka hun tiamah chuan a la inher chhuak vek dawn a tihna a ni. Tin, ka hnenah, A lo thleng ta, kei Alpha leh Omega, bul leh tawp ka ni. Tui hal apiang hnenah chuan nunna tui khur a mi, a thlawnin ka peng a ti. Tunei tui halna zawng zawng duh khawp a, Pathian ngai a chak a, i rilṭam e tui hal a i ṭah vawn vawn a kha, nakinah chuan a hnenah kum khuain i awm ang a, chu i tui halna chu a ti reh tawh ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. He khawvelah chuan chu Pathian kan inpawl a, mahse inthen leh a ngai thin. Zankhua ni lengin kan inkawm thei bik si lo a, khawvelah kan la awm tlat a, tihsan hna a awm a, mahse maw he hunah hi chuanin aw chatuanin, chatuanin tui, nunna tui Krista mi chu i dawt thei tawh dawn a nih chu. Pathian nunna leh a thatna te nangmah khan a luang lut reng anga rilṭam tla chhamin i awm tawh dawn lo. Thlarau tui hal an awm tawh dawn lo he hmunah hian. A va ropui em tiraw? Hnehtu apiang chuan chung chuan luang e khai hnehtu ni a ngai nih chu. Thlem chuan kan awm vek, mahse thlemna hneh a ngai nih chu. He rama lut tur chuan chu chu hre rawh, thlemna kha i hneh zel a ngai. Vawi khat hneh tawk lo, vawi hnih hneh tawk lo, thlem apiang a hneh zel a ngai. Hallelujah! Tluk loh tawp tur. Hnehtu apiang chuan chung chuan luh anga kei an Pathian ka ni ang, anni chu ka fate an ni ang. Amaherawh chu mi dawi te, ring lo te, tenawm te, tualthat te, inngaih ching te, dawi thiam te, milem biah te, dawthei te zawng zawng chan tur chu mei leh ka ta kang dil ah chuan a awm ang, chu chu thih hnihna chu a ni a ti. Lut lo tur list pawh hmu a sawi ta em aw chiang takin. Tin, berbu pasarih keng tih ah khan kan lut chho ang. Haw teh mo beram no nupui chu ka entir ang che tia. Tin, ani chuan thlarauin tlang lianpui sang takah mi kalpui a, Jerusalem khaw thianghlim chu Pathian ropuina nen neiin Pathian hnena mi van ata lo chhuk mi entir a. Aw, van ram chu Pathian ropuina a thuama awmin Van thumna atanga lei khawvel thar Pathianin a siam a, a rawn chhuk lai Johanan a hmu a nih chu. Hrethiam em? Van ram hi khawiah maw leiah a rawn chhuk dawn. A en zia chu lung man tam ber ang jaspi lung ang mai hi a ni a, crystal, crystal tihna a nih chu, lung angin a tle a ni a ti. Crystal chu mak tle fat mai a ni. Chu khawpui mawi a mawi zia mai chu ral khat atanga Jaspi lung mawi ang kha, Jaspi kha in hre duh a nih chuan Google ula maw a lang mai ang Jaspi nawh tle. Crystal kha awmzia in hmuh duh chuan Crystal kha Google ula engkim mai hi awm tawh maw Google ah hian umm lo lo hmet chhuak ula. Mahse kha kha chu famkim lohna khawvel a mi a ni. Heta a sawi Johanan a hmuh hi chu maw tha famkim a ni. Khawvelah hianin lang tlang khawpa rangkachak thianghlim hmuh tur hi vang khawp mai. Mahse maw, rangkachak hi bawlhhlawh pakhat mah tel lova rangkachak hlang a nih chuan a lang tlang thei an ti. A mawi mawi dan tur chu maw a en zia chu lung man tam ber jaspi lung ang mai a ni a, crystal lung angin a tle a ni a ti. A thiang a mawi tawp dawn nih chu khawpui chu. En ringawt pawhin i hlim thei ang. Hallelujah. Kulh ropui leh sang tak a nei a ti. Sang tak a san zia nakin a sawi dawn a. Kawngkhar 12 a nei a. Aw chhinchhiah rawh aw. Killi nei a nia kawngkhar 12 a nei a. Kawngkhar bulah te chuan vantirhkoh 12 an awm a. Enge an tih hria em? Nunna bu a hming ziak lo chu luh an phal dawn lo. Nunna bu a hming ziak te an en dik chauh te kha kawngka an hawn sak dawn. Kawngkhar veng tu an nih chu. Santare nih chu. An pui chiap chiap a ni. Hei hi Mary Catherine Baxter i kha Lalpan vanram a fan tir tum khanin an san zawng leh an len zawng te kha a sawi a, an sam a buang a hei sap ho sam ang deuh hian maw khandaih phawi sai hian an ding a, fit 60 vel a sang a ni. Chuvangin tawn tlang mai mai chi ni lo a nih chu maw? An veng hneh viau ang. Chung kawngkharah chuan hming ziak a awm a awm bawk a, chung chu Israel-a thlahte hnam sawm leh hnam hnih hming te chu a ni. Chuan vanram hian kawngka 12 a nei a, maw? A hmel tin lamah khan killi nei a ni a, square ang a ni ta. Chhak, chhim, hmar, thlang zawngin sawi ta ila, khang zawng zawngah khan kawngka pathum zel awm a nih chu. Chung kawngka ah chuanin Israel hnam 12, Reuben-a te, Simeon-a te, Levia te, maw Juda te, Isakhar te, Zebulun-a te, maw Da Dan a chuang lo mak khawp mai hi, Dan hi hmai in awm a maw? Chuan Gad te, Asher te, Naphtali te, chuan Ephraim te, Manasseh te chuang dawn a nih chu. Hnam 12. Chu chu bung sarih kha en la i hrethiam mai ang. Pakhat kha kim tawh lo maw sawm bung sarih ah khan. Zirtir 12 zinga pakhat a kim ta lo ang chiah a nih chu. Kul ropui leh sang tak a nei a, kawngkhar 12 a nei a. Kawngkhar bulah te chuan vantirhkoh 12 an awm a. Chung kawngkharah chuan hming ziak a awm bawk a, chung chu Israel-a thlahte hnam sawm leh hnam hnih hming te chu a ni. Pathianin a a thlan tawh leh thu thlunpui te chu a bawhchhiat lo zia ti hian a chiang tir aw. Aw, vanram kawngkharah pawh Israel hnam hming a la chuang deuh deuh dawn nih chu. Lalpan a va han Kalsan lo em tiraw a va han thlah thlam lo em. Chhak lampangah kawngkhar pathum, hmar lampangah kawngkhar pathum, chhim lampangah kawngkhar pathum, thlang lampangah kawngkhar pathum a awm a, killi nei nih chu ti hian maw? Chuan kil hetah side pakhatah khan pakhat pahnih pathum, hetah hmar lamah khat hnih thum, hetah thlang lamah khat hnih thum, chhim lamah khat hnih thum aw tiang zel khan. Tin, chu khaw kulh chuan lungphum 12 a nei a, chu kawngkhar 12 bakah lungphum 12 a nei a, chungah chuan Beram no tirhkoh 12 te hming a chuang a. Aw, Apostle te tihna a nih chu. Apostle 12 te hming a chuang a nih chu. Maw? Chung zingah chuan Juda Iskariota kha chu tel ta lo a tiraw? Tu hming nge chuang tan le? Lehkha thawn hnem ber aw tirhkoh ni tura la Lisuan a ruat kha tu nge kha? Thuthlung thara lehkhabu ziak hnem ber zing nga aw tirhkoh Paula a nih ka ring aw kan hre lo ang kan thlen hunah kan hria ang chu a dang 11 kha chu chiang sa a nia maw. Tichuan, tin chu khawkulh chuan lungphum 12 a nei a, chungah chuan Beram lo tirhkoh 12 te hming a chuang a. A tana rinawm te Lalpan a chawimawi dan hi hmu em? Vanram lungphum an hming a chuan tih lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Tin, mi betu chuan khua leh a kawngkhar te leh a kulh chu tehna turin rangkachak luang a keng a, teh dawn ta nih chu le. Sei zawng san zawng zau zawng kha ngaithla ro le. Khua chu inbial velin a awm a, a dung lam chu vang lam chen a ni. Khua chu luang chuan a teh a, fing sing khat leh sang hnih a ni. Fing engmaw? Sing khat leh sang hnih, sing khat sang hnih a nih chu aw. Chu chu mel ang zawng chuan mel sang khat zanga a nih chu. A dung lam leh a vang lam leh a san lam chu a inang a ni. Aw, dung lam, vang lam, a san lam, box, square a nih chu. Tin a kulh chu a teh leh a, mihring teh dan pangaiin chu chu vantirhkoh teh dan pangai chu a ni, 144 a ni. Aw. Tin, a kulh chu jaspi lung a siam a ni. Khua chu darthlalang thianghlim ang maia rangkachak thianghlim a siam a ni. A, ngaithla rawh hei. Khua chu engmaw darthlalang thianghlim ang maia rangkachak thianghlim a siam a ni. Entlang theih khawp rangkachak thianghlim tih a nih chu. Chungah chuan rangkachak tual kan leng ang tih kha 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 nih chu. Chu khawkulh lungphum te chu lungman tam chitin reng a chei mawi a ni. Aw, lungphum chu Lunghlu chi tin reng a chei mawi a ni a, lungphum hmasa ber chu jaspi lung a ni a, a pahnihna chu safir lung a ni a, a pakhat ringawt pawh heng ho hi a mawi tawp a ni mahse khawvel ringawt a ni a, vanah phei chuan a mawi leh zual dawn. A pathumna chu kalkidon lung a ni a, a palihna chu smaragdin lung a ni a, a pangana chu sardonuk lung a ni a, a parukna chu sardion lung a ni a, a pasarihna chu kruzo lung a ni a, A pariatna chu berul lung a ni a, a pakuana chu topazi lung a ni a, a sawmna chu krusopra lung a ni a, a 11na chu huakintho lung a ni a, a 12na chu amethusto lung a ni. Tin, kawngkhar 12 chu tuikep lung 12 a ni. Kawngkhar maw? Kawngkhar pakhat 12 awm ta tiraw? Kawngkhar pakhat kha tuikep lung pakhat, pearl, maw? Mawi lutuk. Hlang pakhat atanga siam a nih chu. Kawngkhar zawng zawng chu tui kiplung pakhat theuha siam a ni. Tin, chu khaw kawt lai chu rangkachak thianghlim a ni. Darthlalang en tlang theih ang mai hi. Sawi ta a nih chu. Chu khaw kawt lai chu engmaw rangkachak thianghlim a ni. Rangkachak hi thianghlim tak tak chuan a en tlang theih kan tih kha. An thianghlim dan tur chu maw darthlalang en tlang theih ang maiin a thianghlim dawn nih chu. Ui ka tla hawlh mai ang a tih kha. Mahse tla dawn lo a nih chu maw. Tin a chhungah chuan biak in reng ka hmu lo va. Eheu. Biak in a hmu lo. He lehah chuan temple te biak in te kan sa tiraw. Kan inkhawm thin a hmu lo. Chu chu dangdaina a ni. Lalpa Pathian engkim ti thei leh beram no chu an biakin an insi a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. He leiah chuan temple ten sa tiraw, puan in te pawn sa Israel fa ten Pathian thu pekin mahse chu chu a tak hlim thla mai a ni. He khawpuiah chuan biakin a ngaih tawh lohna chhan chu Lalpa kan Pathian leh beram no Isua Krista chu kan biakin a ni tawh dawn. Rinna a hmu lo a kan biak thin a hi. Kan hmu tawh dawn. A chanchin a thu atanga kan inhrilh thin a hi a bulah kan cheng tawh dawn. A va nuam dawn em. Tin chu khua chuan a en turin ni a ngai lo va, thla pawh a ngai hek lo. Pathian ropuina chuan a en a, an khawnvar chu beram no a ni si a ti. Pathian ropuina chuan chu khawpui chu a en un tawh dawn a nih chu. Tin hnam tin a engah chuan an awm ang a, lei a lalte chuan an ropuina an la lut ang. Lei a lal a tih hi khawvel lal a sawina a ni lo va, Krista in a lal a a ruat ringtute a sawina a ni. Tin a kawngka te chu chhunah an khar tawp lo vang. Chutah chuan zan reng a awm dawn si lo va. Tunah chuan famkim lohna khawvel kan awm chian zia chu maw chhun a awm a zan a awm a ngai tlat. Mahse he Jerusalem thar vanram let rawn chhukah chuan zan a awm tawh lo ang. A eng reng dawn a nih chu. A va ropui dawn em. Tin ram tin ropuina leh chawimawiin an la lut ang. Tin thil bawlhhlawh reng a lut hauh lo vang a, thil tenawm tihte leh dawt hmang te pawh an lut hek lo vang. Beram no nunna bua hming an ziak te chauh an lut ang. Kan hlang tawh dawn a nih chu. Tuna kan chenna khawvel hi chu tiraw a tak leh lem hi kan inpel suau suau a, tiraw kan inkhawm ho suau suau a, hetih hunah erawh chuanin a ta te tak tak chauh kan awm khawm tawh ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan inhmangaih tawh ang, kan inpumkhat tawh ang, inhuatna awm tawh lo vang. Maw eng eng emaw ver vekna kha awm tawh lo ang. Rilru kawi pu khan awm tawh dawn lo a nih chu hetah chuan a thei lo, an lut dawn lo hrim hrim khatiang kha chu maw. Chuvangin maw tun famkim lohna khawvelah hi chuan famkimna beisei rih suh. I hrethiam em? A hun ruat a awm. Chumi hunah chuan maw i duhthusam aia ropuiin a ti famkim dawn. I chenna pawh famkim anga a chenga te pawh kan famkim anga a chhan chu famkima bulah kan cheng tawh dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se.